Ngaihtuah chiang teh ang. Ziaktu Sangte Ronald. Petera thawn khat bung hnih chang 21. In suala kutthlak in tuarin chhel takin tuar mah ula, fak enge in hlawh thin. Amaherawhchu thil in tih thata In tuarin chhel taka in tuar chuan chu chu Pathian lawm zawng a ni. Krista pawh khan a tuar sak cheu avangin hetiang ti turin koh in ni asin. A hniaka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah cheu kha. Kalsan nei lovin Lalpa rawng hi a bawl theih loh. He khawvela kan cham chhung hi chuan thlemna te hi a awm reng dawn. Amaherawh chu a hnehtu apiang te chuan Paradis-a nunna thing a mi an ei dawn a ni tih min tiam a nih hi. Sual vang hian kan tuar tho tho. Felna avang hian tuar ta bik riauah hian sual bumna avang hian Kan inngai thin a nih hi. Ruk hmang Setana hi chuan engtianga a eng zawng ang pawhin min hruaiin lo inhre mah ila, he leiah ngei pawh thatna aiin chhiatna ah min hruai lut ngei ngei thin. A tir lamah nuam ang pawhin lang mah se chhiatna in min hmuakin a hnuah chatuan thihna ah min thlen dawn a ni si a. Khawvelah pawh kan tawrhna tam ber chu dik lo leh fel lo taka kan tih vang a nih fo hi. Hmathlir hi a eng lo thin hle a ni. Kan thlamuanna leh kan mamawh engkim kan neihna zawk Lalpa kan pan duh tlat si lo hi chu kan la chhiatpui tlang dawn a ni. Lalpa, kan thlan avanga kan tawrhna te hi chu a thlawn ngai dawn lo. Vana rokhawl khawmna an ni vek tawh zawk dawn. Tun dam chhung chauh hi mi tam tak thlir chin chu a ni mai si a. He khawvel piahah hian chatuan ram zawk chu a awm tih hi i theihnghilh lovang u. Felna avanga tawrh tur awm thei hi chu Sual bumna avang hian kan hreh tauh mai thin. Nawm thuai thuai zel mai hi kan duh a, a nghawng leh tur ngaihtuah chang lek tawh lo hian kan um a, sual bawiah kan tang nghet sauh sauh mai thin zawng a nih hi maw? I a duh tawh lovang u. Min bumtu Setana leh a hote hian he leia kan hrehawmna piahah hian chatuana kan hrehawmna an ngaihtuah daih zawk asin. Khawvelah ngei pawh hian sual bawia awmte hi ngaihtheih loh leh hmuhsit tawk an ni zawk thin a nih hi. Heti chung hian Lalpa phatsana reilo tenawmna um kan thlang lui tlat mai thin hi chu dawt pa hian a bumte hi A nuih sawh nasa thin ngawt ang le. Thlarau indona ah hian rinna ah awmin kan lei taksa hmang ngeia hnehna kan lo chan hi a ngai ni. A thu kan awih duh zawng chu kan taksa hian a lo chet chhuah pui thin a ni si a. Krista Isua ah chuan sual hnehna kan nei vek tawh. Tu pawh amah a awmte chungah sual hian thuneihna a nei tawh miah lo. He leia kan dam chhung rei lo te a sual nawmna avanga chatuan thihna kal hi a ho dawn teh a nia. A thua kan hmuh angin khawvelah hian kan duhthusamin awm thei mah ila, kan thlarau ber kan chan si chuan awmzia a awm dawn lo lutuk. Lalpa tana siam kan nih ang tak hian a tan i nung tawh ang u. Marka bungriat chang 35 leh 36 Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga a nun chan apiangin a humhim ang. Miin khawvel hi a pumin nei sela, A nun chan si sela a tan enge sawt ang? Lalpan Malsawm cheu rawh se.